Nangmah pawh i lan kiau tawh kha kha keimah pawh ka lang. Hei kan ar inah kan lut dawn saw saw a sak zawh vek tawh a nia chhungah a nuam lutuk a ka ti lang ve reng a hei pawnah te an lo chhuak la yar an nia boiler ang tak tak an ni ve lo a Khu an chiap nasa niak niak. Apa han ar chaw pe dawn lo en ang hei hi ar tui tur kan ar tui tui chi a tui chi kha a ni ta. Awii an rap thlak. An rap thlak te in pui palh pawh a lo awm zawk. Awii a mur mur a engzah nge ni sarih vel ting ka hria sangkhat kha a order a sangkhat kha an nei daih lo va awii kei chu pek pawh ka pe ngam lo ang. Changel changel te saw sawn chuk kawp vek a rapthlak hei hei a ar te ilo rap vel ange a a pa taima pa hi hei dingpui ar tur te te a bula lo tan a nih hi nakina keimahna ka enkawl tur chu ni tho a mahse an pui suau suau hei heng a te pawh hi chaw ei tawk chu an awm reng bawk a a var te a awm tel ve vel a. Pawilo mam lo en ve la saw fuk na te siam sak a apa hian awii lawm awm em hetlai mipui la pe lo niang. Current a thi a tunah tak hian an rawn tlan khawp zel a lui chu chuan sawtah pawh a lo awm awm reng sia a rikna lam lam an tlan tawp. An chiap niah niah ui ka ngaihtuah nu leh pa tel lo a naute awm khawm ni awm a ni a nu a pa tih ni awm tak an ni hei vel in a. Khawih la hei hei artui hlet hi awm. Nitin a tui ṭha lutuk ta. Tahan a tui zel a mi? E va ṭha ve. Hei tiang hi nakinah chuan a tui hi zanga chuang kha kan nei ve dawn ran a nia hei. Hei chu te deuh hlek a kan ar tui tur te chu chun lian tu khawi zawk khu nge tui chu? E a senso tui nih chu. Hei eng ar nge ka hre ta lo a ni. Hei eng ar nge pawh ka hre lo kei pawh. Hei a hlo te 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 te. A lal ber a nih chu. Hengah pawhin chu i pe ve zel mi tikhan. Ih an van mak em em. A lai takah khan phel leh la an verh pawp leh dawn a nih chu tikhan. Ui engtin nge an verh pawh theih leh rapthlak. Ehe a va mak ve. An kal phei a mi tikhan. E a nuin a ko che. Kinah a dang ka rawn ti lang leh ang tian hei hi chuan an pe a sawtah pawn kan lo ti lang ange awm hmun hi nei zau teh mai nia ti hian te tian kan la ange te tang hian hei an nei an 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 nei zau lutuk awm hmun hi chuan boiler vulhna tur saw lai sawn ti leh a. A nuam dawn e, kan la awm thei lo a. Kum hmasa kan buh thar kha tah kan la phei teuh bawk a kan buh zo buh hlir kan ei Pathian zarah kan van nei nia nai khawi kal dawn tilai khu chu awm nan kan sa mai mai nakinah a chung khi muang changin hei heti chin chauh hi nia zim dawn khawp mai awm mai mai na tur.